tunlaya chuan mun tina hian video camera hi ain kam to emoti mai tur hi nia chung ho chuan video dang dai tak tak an la fu ta threina chung chu tuna hian kan endon ani hepa hian atum reng chu ani bik mi alawa ma se awang deuh nge ni kongka hi ahong na mama avan tuena tur nen an in tong fu ta ni anuam lo du khopang le henu hian he zu doka hian zu botol pahnih a leilai takin liana tak mai na kon ngeng thut maya dor ngak tu hian fing takin adokan nuai him lama hian apot phei man hlawa nilo se chu botol tlake vel hian a hliam nual mai theini henu skateboard so hi a skateboard thiam a so nge nia thil dang a so jok ti po hi khriata ha khop mai he bara na thok tu pakhat hi a che khop pa ya atum reng wang ani big mi lo nia ma se anuam lo ve khopang zote hian mi khing a ben thluk thei i ringa chunam po chuni chi alawa ma se a ke ul khai lo hmuem I hmulo chuan lo en non de la an nang tang hetiang thian hi nei ve ta la I bazar pui ve pe ngem ti kha hanen te de Jima hian mei che chero tak tak rengot hinom big lawa mei che cheve tak tak te po anom thin nia van nei thlak takin a in tin a lo hlawani hepa hian a thian nu hi a rai puya atlan chak pui khop mai a khal thiam zia a so du wang po ni na lang chia lo a chan chu kan muang hian thil dang tum anei jok nin alang ani he matok khal tu hi tu nge ti chu khriat ni lo ma se a khal dana e ro hi chuan khriat rang chu lo to nge yang engwanga he tiang ti khapa tal nge ni ti ro chu kan kha thei mai biak lawa a rui te pon ni mana emo khal thiam chiang lo te pon yang van nei kan sei don chuan henu hi atel ve nge yangai athil ban na hian no ati tapala ma se ke lo nan a pe son man hlo maya van nei tak chu ni in molte pe kan tiang khain kha ve to em hemi te pani in man lo lu tuk hi tlana so du om lo hi ka tia ma se to pa chuan anti dik ve thlap thonia hun na top trap to tia chuan ki per chuan na takin a pet chuak popa ma se thlian a emaya a ron chem let le chu a gol dai maya
lelam pol an lom lak lo to sia referee tan chuan thutluk na siam harong matang a goal ve meo box sia mi pui ni lui to hi chuan in control hi ha kaniang player po hi alom lutuk chu mi pui lama avat lan pheya ma se hi athleng ta ni Deadpool ka khet to chuan anan le ka omet tekatia hepa hian na fapa hi kon khuai vea ma se apa tum pui tur chu alo bitum lok sa thap maya azia lo thin khop mai achang chun res lenga tel tur zok hi boxing a hian an lo tel thin hi lo nia achang chuan mi che dana hian thutluk na kan siam ma thina he po hian atum chu thil lang le nia kole tuna chuan ring lama thil thleng lui thak tak de khalo en leng o le ka ti zong khatun tuma kan thing ho the chu ni se imit ti tlai zong ani ka be se ya video danga kanin mulenga kolbom channel lo enzel don ya zawai chunga lom thu kan se